zan lama thil khen dan zong zong le Judy Stoneheart secret le pachanga tlan chuak Tleirawl anu aladam thu sherifin a han hriat chuan mak ati em a avoina hun sera te po alo tel pui ve hial toni ome Willow hila an experiment tenom tak chu she chuak ve chau ma se Judy la chu abo mak boxi Police phone mai lova tol thattu alo pui awang chuan mortishei chunga alung oilo hle bok ma se mortishei chuan annu fa a jeriko chhuasan an tum thumin tiamani ti in thiam a in chan ve tlat thung gala cholangai pha me yang ti mol lo hlawin principal dor te po in school curfew nei mai chu chaberin a shetani wim si chu Wednesday chetlak dana chuan alung oilo ti hriat takhian hait panhi ngot a chhuwa zalen tak dan thule ini te thina thleng tur in lar na chu aladang lam lo thu aron soi khum hau ngawa midang te hriat thiamna atlak chamna chu a chak lo na ani thu te a fa mol mol bok Wednesday chuan engtin nge ka ti takang ati tange nge ya Adams chung kwa te chakna chu anin pom khatna in hatlat ani wangin wim se chuan a power nei letle adoni chuan anu nen anin kar chu asiam that phot angai thule Tleirawl le anu po police te chin felatan da jok mai turin atini chumi nuwa Wednesday chuan professor Orla fanena a student lui François si chanchin chu azot le ta a Professor lo soidana François si chuan unau pa na yin a ming chu Isaac Knight ania Da Vinci student thiam na sang fal tak nei ni in Da Vinci normie teacher Augusta Stoneheart chu a mentor thina nia Lego Tower chuan a rukin Isaac atan lep asiam sakhiala ni ome experiment wanga a lepa puadar nuwa arwang chu mu tur omlo ma se atlok hard ri wang chuan luru thing muna an phumani an ring taringot mai ni Paxlia zombie kai tho chu François si unau pa Isaac Knight ange yani ti achiang ta Tleirawl le anu chu Gablinan anu puile afapatana asaksak in thuruka an lo biru ve me ka kumtam tak alo sunto anu a hantong le chu Tleirawl chuan mak ati tak setani François si chuan afapa mu hil ron har chu duat takalo besom mol molin alo nui varvara mase kele lam chu alo thlon sak bur mai zan lama thil thleng awang tele master nei lo ani wangin a taksa chu a in recover angai thu alo soi zong zunga a master tharanga alo in chal mia bok a khu zonga thisen chuak chu a thukru cha chata damlo rukna enge motak anei ni mel anui na ke lo thlun sak ve ringo ta wang chuan Tleirawl ero lo save phatin no pangchia ani lo thu soya a oki a san zeu chu anu chuan alo beng hoi sok mai le voi khat ma oki san khum to lo tura a vin shep nuwa noi sen sen chung hian pancake chu kan siam ange boya ati zui zat bok Isaac Knight a chanchin Wednesday na hriat taka chuan anau Paxli chu vadop ti in zombie a hmu hun ber na chu ava zot le a zombie thlawang lo la ho ve pang tu Paxli chuan pilgrim wala a hmu thu chu a shil tange nge ya a thlau ni nge yelang a thalak char chu a petel bok Isaac chuan a unau nu aron zong mek ni na langta Wednesday chuan hun khoral lovin a pi chu avatlo le a Willow hila changa a chhuwa zalen tak hait nu chu a zon mu angai thu avashilani chuta a pi chuan Nevermore cottage lo cheng ve to chin Professor Boral to Rosalind Road oti chanchin chu a lo shil dei thunga a chan po Nevermore thlan mola a thlan lunga thu in ker chu Ravenin a chiarani chuan Reilo te chunga tan a thiltihtheihna a nei let le theini ome psychic power nei ro rawa Wednesday le api te ang hi vision thim le tharum lam huchin Raven an nia mortishei te ang hi chu thiltha le a eng zonga vision huchin dof an ni thungani lelama aruk takaril rubuai ve ini ti chu abialpa Bruno an aron ngai ven lai takin Miss Capri ron lang hlol chuan girls do malo Bruno chu aron khaklaka chumi nuwa ini tin hena chuan zan lama thil thleng chungchang chu adopta full moon zan po ni lova an ching hani na chuak thin re reng te chu alpha an ni tlang pui thina ching nia changlenin an maltlat angai pha fo thin ini ti din mun ngai to in alpha ani theina chance asang hleya ma se mal taka chu a hlau tak zet amit tui a parul kwanga Miss Capri chuan lau thong reng reng su thunun dan kan ngai to dona lom ti in a hnem mol mol mai ni
curfew po na ni nuwa Wednesday chu thlan mo lamakal atuma wangin gala perform theilo tura shem an ni yang ti hlau ini ti chuan lo khap veng yalin mase anin hnial zui shep nuwa po Wednesday chu a chuak lui ta tho thowa chuta le thing chuan Miss Capri in dorm tin a chek mek thu aron shil zui ini ti gala telve lo hlau lu tuk chuan ang hluk chungin Wednesday shwai kir tur chuan a thok chuak ve ngal bok a psychic power ane let le the nge be sei Wednesday chuan Rosalie ni thlan lunga thu in ziak chu akut pha le lamadom chungin a cham tamul mula chu vele a tharau chu anu te omna cottage chamber pakhata chumlutin Rosalie ni tharau nen chuan anin machon taran mai athil tumle aron panchan a hriat nuwa Rosalie ni chuan akut chu khonwar mai ala chuan ngat turin atia atwar chuak theini chuan a power chu anei let le theidon ani mase atse sonani vai chuan a be sei haulo ngong anei tur thu a shilbok chutale a power nei let le man chep to tia ini te chuan aron koi her thuta ni khoshilovin an tlunghal nok mai anron harle meu chuan thil maka thlengta ini tin aron koi her zewawang khan Wednesday chuan ati tur chu apal tlang man lava chu chuan ngong nein an taksa alawin thlak thleng pha aloni shil hei takin Wednesday chuan wimsin hena an taksa an nei let le dan tur chu azota ani la chuan athu zom du lo wangin lo pui atum der lo ini ti mang ang lutuk chu arak chel chula Wednesday ro chuan hun khoral lovin achin feldan kong dap thwai tumani an chian te bula an zuk chukla chuan engma sheve heklo an kho sajia chu mak an lo tina samai tu ma sha tir lo tura anin shil nuwa kal shang le ri in coffee ron pek tum ekne sibula po ini ti chuan Wednesday mi zia anga om der atum vengial na a hoi herle achong dan chu ang hlol lovin coffee aya alam fauchin in tu rong chi shang in pol noi chu a in vei khol khola mase Wednesday in color a allergic to a soi chin kha adik tak chulo ni in reilo te a wal sen tut mai le morti shei chuan aron lam hu zui a wal ti re na tur cream chu alo kol hlova mase afan om dan chu adang lam ati ve khop mai a allergy dam doi tur dang a pek pa chuan zan lama chung ko chlui kil hau turin karon lam tir don chenia ala ti deu le ngal French wa sitenu fabirok na chu mundang de ni lovin Tleirawl le apa chen thin na insir le noi basement chunga le kalonia zombie Isaac apoin aron pan chat mai thoman shiat vele asilai chu in French wa sit chuan alo tin wanga mase athil mu chu oi har ati takzet thito anga ngai a unau pa lek alo ni renga lungchim takin anin ko ta vong mai ni afa panen ain mel sha tir zo chau tia French wa sit chu a khule ta chiama hetia om chan hi hait ni phung ve reng ni in an hait ni na chuan an taksa ati chetel tel thina French wa sit chuan adam rei polani thu asoi nge chuta Isaac e chuan keiman ka chan puyang cheti in Stoneheart san a diary en ton chunga alo siam ve Willow hila khol mang chuan a hait ni na chu alak sakanga a unau nu chu adam kho chwa thei pha don ani tin ba ka Willow Hill nei tonu Judy chu alo da chadiam to bok an tak sapa ngai an nei let le thei be seya thlan lung lo wa pan le tu Wednesday ne na wim sit chuan alo zir chian na changa a chiat te chu aron shila an din hon ang chia lo om ve to Raven pani te chu darkar somni pali chunga an thi thu aron soi tamau mai le aril ruti tholna na a chelo lo play rat tu Wednesday ne na Miss Capri chuan aniti emoti in alpha ani le ni lo an chiat chian thei ma chu werewolf te tana siam bik lupin cage antia chuan zan lama in khungri turin alo tia Wednesday chuan initi thuruk chu a hriat pha vele chia bok chumi hnuwa Rosalie ni chu a mu le thei be sein road ut cottage om a chamber thuruka chuan avakal chil le ta Rosalie ni ronin lar chuan a taksanai let le dan thuruk chu ni chwale ma nge ya a she chuak man lawani chuan an thi ngei tur thu bok alo shil le ni chuta morti sheiron lut thut chuan ale khabuji ana hmuna lo lut ro afanu chu initi emoti in aron khaklaka a power nei let le dan kong tapin Wednesday na ron tir cheni mo i chuak theyang alo ti hluk mai lelama initi chuan Wednesday novella a character pakhat
Ini ti be chan nge ya azia chulo chiarin social media edit le michaklo aven him na mamo reng tuangin alo ziak peka. Ini ti thinrim lutuk chuan phubalak ngei tumin athom norong lar tak tak chu ain bel sok soka makeup ain hnoi hliau hliau nuwa thoveng zetin an chiante zong zong mu lai ngei chuan azuklam vai o maile an chiante maktilu tukle nui za boxi chuan thlate lo lak sakin an lo clear chupa chuta ama aina sajok ma in awal sen le thwa to thinrim zeta lo clear ve reng tu Wednesday chuan ini ti bialpa apanding ve ngal anila chuan Philippines chungin abial nu pakhat zok ni om tak alo berusu suwa Wednesday chuan Tagalog alo thiam na samai chuni in anin man chiang hle ini ti ai o in anin kar chu ati top makbok Miss Gabriela chuan lupin ke chai om watangai to ti in alo tur ve sik le ngala engkim lo mu ve vek tu ekne si chuan Wednesday emoti in ini ti hena athil mu le shiat ang te chu awathlen ve le a Wednesday in abialpa alo chen sak ve ngotani ti a han shiat chuan athin rim kher mai athi na tur Wednesday in larna a mu chungchang chu a shiat ve pha nge nge ekne sila chuan ini ti ven himi du luata ya zo vek to nin ka sia ti in a chian bik ni bai sei tak chunga ini ti chungchang a soi chhezeu chu ka chiana po ka ngai lo che ka phang changkai me che ni khati in ini ti chuan a lo ven shep mai ni ekne Cyril Ronaldo tuk chu Professor Orla fa huai hot taksa peng shang te in mu khom na chuan awatei lut ve ta ringota chian cha anei ve na mun tur nia ngai nevermore chuan om ve lo ang maya ain shiat thote lung chezetin awa share ve nge ya Professor chuan chata ka lo welcome in mani in hlutna an nei theinan fuina thu chatak tak alo fani zanlama Adams chung ko chlui kil na chuan anei tur chopten zet chungin ini ti chu awatel ve tange ya Paxley le apa an kalshan nuwa Morticia chuan chambera an lo lu ruk chungchanga ini ti chu a chhuat chalai mekin Morticia mu thei tura ronin lar wim si chuan thilom zia zong zong chu aron shil ta veka ti thei kan nei lo an mani nge ya an chin felangai don ati boxi Morticia mang anglu tuk chuan ini tin hena lupin ke chakhung be mek Wednesday chu vashwai chuak wat turin ati tani nevermore lama aman rolak tum Isaac chuan Professor Orla fa chu aron panding chata kumsom thumzet Orla fan nunna anei theina tura puitu a khol man mek chu Isaac mu chwale siam saklo ni in aron phoi sak mak maile du tok ta mai lo chuan thizui mai tur ama zirtir chen tu pa thluak ngei chu adot sakle tamul mola ron huthut tu ekne sirap lu tuk chu che tuarin Isaac chuan thom chu shema se amu man lo hlau thungani ini te chuan Wednesday chu aron shwai chuak tange ya chuta ekne sin he na changin call an dongtlat mai Tyler te chu lo zui ru in an motor hnunga Judy ruang bula chuan lau thong zeta abi ruk mek thu aron shila anom na location chu aron share ani chu vele an chian dun chuan an thok chuak ve ngal bok Willow Hill an thlen hnuwa a unau nu chan chua ngei tuma a khol bot sei mol mol tu Isaac chuan height ni na chu an chia ang maya a soi zewa wangin Tyler chuan alo ngai thai che lova apute chuan anu height ni na peibo an tum chan chu anon na zo an tum wang zo kani thu chiang takin a shil non le chuta Tyler chuan tu emo an ve ti shiat na nain ekne si chu aman fu ta chat mai le Isaac chuan a na zo fel hnuwa a cho turin sel chunga a khungtir makbok lep omna shasa vek tu Wednesday te chian dun an ron thlen chuan Isaac ten khol an boi pui hlanin ekne si chu an ron pui vata ma se Tyler bok chuan aron moman le tlat mai anin chei boi zak zak hnuwa Tyleran ini te emotia sel chunga a khar nan tak Wednesday chu werewolf aron changin ne so zethian kong khar chu aron tlo cherup mai le adum thul mai boxia arap lek lek zok hialani Isaac a khol chiang lo chu apuak dar mai don nia alan to wangin thinrim taka Tyler lo rek bet mek tu Wednesday chu a chian ten an ron ka hnuwa an tlan chuak thuaya khole po ma che in Tyler le a chung te po an tlan chuak man hlovani ekne si chuan Wednesday le ini ti chu an taksa a in thlak thleng ani ti a sheve ta chawa
School lama lo vakir tura an ti hnuwa an taksa neilet le ngei tumin Rosalind rot oti thlan chu an panding le ngala an taksa in thla thleng na chuan an ni na tak le an thil pal tlang mek te an in shiat sak ton theinan apui alo nia tuna chuan in shiat thiam ton na tak nen ngai dam in dil ton chunga in puan na an nei hnuwa an taksa chu an neilet le theita ni Mel durzeta wim siron in lara mu vele Wednesday chuan ini ti chu dom lama lo vakir turin atia chuta le wim si chuan ini ti thina tur in larna chu to lo ma se in larna dang ron mu tirin Adams thina lo thleng tur thlan lung ngei chu a mu tira ma se zona ni ta chu an chung ko zinga tu ber nge ni tang le